Tun tumah hian khawvela kan thian Patchuanga'n hahuk nun chan zirlai chetla lai a lak fuh ka han thlir ang a, chumi hnuah hahuk leh zawng ngau tih ang chi te chanchin kan ngaithla zui dawn a ni. Ranung che tlai hmuhnawm ka tih zawng tak mai a ni a tia a han che tlai a nunchana a han zir vel te hi nun an ti hlim em em mai a hei khawdai bul mai a ni a awmna hi ar khuang te pawh hriat chang a awm a. Motor tlan han ri han hriat chang te pawh a awm a hian hei amah tak hi lak fuh har deuh hlek chang a awm a khi khi lai khi. Lai khi khi ah phone camera chuan lak a lo har deuh aniang a fiah tha tawk lo deuh va lak te pawh har han zoom in ah che hlek hlek duh bawk si a. Ai khi ban phei zauh a ban phei zawt zawt mai a. Tum khat chu huatu pasal tha Pu Biakthanga pasal tha tak mai chu Tawitlang huam chhung ram hla takah a ram vak a. A ram vahna lam chu Vailen lai sangkhat zariat sawmkua lai vela huatu pasal tha ten vai ho dan an lo tumna vai dan an tih lamah a ni. Chutih lai chuan vai dan vel chu mi in an la tlawh pawh zen zen loh ngaw dur pui mai. Chhuan pachan lai ngat pawh a a hnuai a thim rum rum khawp hial a ngaw tha a la ni a. Vai dan a han thlen hma deuh chuan thawm danglam tak mai a hre ta tlat mai a. Chu a thawm hriat chu nutling rawl ngei mai tap hluam hluam ri a ni tlat mai a. A chang chuan a tap uar leh hluai thin a. Tah hla ang reng deuh a sawi tak hriat theih si loh hi a cham leh nghal a. Pasal tha vak lo tan chuan hlauhawm tak tur a ni. A rapawm viau ta ve ang. A rilru te te chuan upa ten ram mi an tih ang hi a ni ngei ang a ti rilru a. Mahse pasal tha tak mai a ni a, finfiah ngei tumin a veh ta than than mai le. Nakinah chuan kham tlang thingah chuan tap hluam hluam chu a han hmu thawi ta a. Hmuh chian leh zual tumin awm hmun a han siam rem a. A han hmuh chian chuan a rin loh deuh maiin Ngau nupa invel hi a lo ni a. Ngaupa chuan a nu chu a beng a, a zar dangah a kalsan a. A tap bang dawn ta maw tihah a zu beng leh thin a. Chutiang a han tih chuan A tap lai kha a tap uar hluai thin a lo ni a. Chutiang chuan Ngau nupa invelte kha ram hnuaia ram mi tia an lo sawi thin tap hluam hluam ang chi kha a lo ni thei dawn hlein a hriat ta tlat mai a ni. Maite ramah pawh pa fa ho an riak a, ni tlak dawn suar suarah an vava nutling tap ri an hre ta a. An fapa chuan, Ka zu en ngat teh ang, a ti a. An pa ber chuan, A, zu en duh suh, ram mi an ni ngai e, a ti a. Mahse, huaisen tak a lo ni a. Zu en tur leh zu fiah tur chuan a zu kal ta tho a. Nutling tap thawm awmna vel a zu thlen chuan a zu hmu ta a. Ngau nau vei kha a lo ni a. A na ti lutuk kha a lo tap kuk kuk mai a. Zu fiahtu chuan a han kap ta pawp mai a. Ngau chu a lo tla thla ta nawl nawl mai a ni. An thlamah chuan a khai hawng a. Thlama awm a pa te hnenah chuan, Hei hi a nih hi rammi in tih chu a han ti kher a, a pa chuan, Deuh kher a, a ti e, an ti. Upa vai zinga pawhin ngau tap chu a hria a, a sawi dan chuan kawng an kan chho va, kha kha chu an invel a ni ber e, a chang leh an inbeng a, an inchhaih pah fawm kha a tap niin ka hria. Anmahni pawh a hmuh pawh ka hmu e, a ti. Pu Biakthanga hriat pawh kha ngau invel an ni a, a pain a lo zu beng thin a lo nih kha. Chutiang chuan ngau leh hahuk lam chi ho hi an lo invel tap ve fo va, chutiang chu mihring tap ang mai a lo ni ve a lo ni. Hetiang hian ni mi tam takin ramhnuai pilrila tap thawm an lo hriat chu ni. Kan sawi Pasaltha Biakthanga khi Pasaltha sakap thei leh awk thei tak mai a ni a. Mahse, an sakah chungchangah tum khat chu a inchhir tlat mai. Chumi tum chuan a thian Pu Vanlalbuka te nen an ram vak turin feh kawng lam an zawh a, kawng bul lawk thingah chuan Hahuk nupa inthlahlel taka lo awm dun hi an hmu a, a pa zawk chu an kap thla tawp mai a. Hahuk nupa te hi mihring ang maia nupa nghet leh inngai inthlahlel an lo ni a. Chutia a pasal a han kahthlak sak takah chuan a nu chuan a tuar em em mai a, a pasal a kawppui kha a sun a ni tih hriat tak mai hian rilruna tih hriat takin a rum kak kak thin a ni. Feh kawng thlang mai a nih avangin feh hote chuan a lungleng khawhar hrehawm ti rum lai chu an hmu fo si a. An lainatin an tawrhpui chu a ni ta mai a. Pu Biakthanga te rilru pawh a nain an lainat tak zet a ni. Ha huk reng reng ka kap leh ngai tawh lovang an ti hial a ni. Tin, hualtu pa thenkhat tho te hi hualtu khawram mangkhawng zawlah buh sengin an riak a. An zinga pakhat Saizika chuan hahuk nu a kap a, a han kap kha tla mai lovin thei leh thei lo hian a zar leh lam chu a han hui zauh zauh a. A huina lamah chuan a pa a lo awm reng chu a lo ni a, a rawn phei ve vat a. A kah takah hian nau a lo pawm chu a lo ni a. Khatia a pa han hui zauh zauh khan chhan a lo nei lo ni. A tlak hma a naupawm kha pawm chhawk turin a lo va hui zauh zauh kha a lo ni a. A pa in a va pawm chhawk hma chuan thei leh thei lovin a no chu a lo pawm hram hram a. A pa in a han pawm chhawk ve leh a nu chu a ta ta nal nal mai a ni. A tukah chuan Saizika te chuan hna thawkin an buk an chhuahsan a. Chumi hlan chuan a pa lungleng khawhar chuan a nupui a nupui ti ve mai ang. Chu hmuh beiseiin an buk chhung leh a vel te chu a lo fang ruai ruai a ni tih a sul hnu atangin a hriat theih a. Pu Saizika leh chulai a riak ve te chuan an khawngaih ta lutuk a. A kaptu ngei pawhin a lainat lutuk a, Pu Biakthanga ang tho khan Hahuk chu ka kap leh ngai tawh lovang a ti hial a ni. Tunge khawi khua nge nih ka hre ta lova, pa pakhat pawhin hahuk a kap a, a ban lehlam a kap tliak hnawp mai a. Chutia a ban an han kah tliah tak hnawpah chuan na a ti khawp mai a. Na ti chung chung chuan a ban tliak hnawp mai, chhum lek lek chu a put thla lawh lawh a, chu chuan amah kaptu chu a han vawm ta a. Chu veleh a kaptu rilruah chuan su dup hi a awm a, a hlau lutuk ta mai a, chumi hnu chuan re dam ta lo niin an sawi. Heti ang hi sawi tur a awm nual mai, hahuk te hian mi an chhiat thei niin an sawi a. Hahuk chungchangah upate hian ngaihthat lohna leh duh loh thil an lo nei nual reng a ni. Chungte pawh chu hun dangah kan la sawi dawn nia. Tun tumah chuan khawvel ram huai pem an hmuh thu kan sawi ve leh thung dawn a. Channel danga upload te pawh a awm tawh mai thei a. Tun tuma ka rawn sawi tur erawh chu keimah lak khawm te pawh a ni hlawm a ni. Chumi hmain kei leh khawbel inzawmna kan neih dan kan sawi veng a, ka nu lama min thlahtute hi khawbel lam chhuak an ni a. Ka nu pa Pu Thanpara hi khawbel lal kawl hnuna upamin sap chhawna fapa a ni a, a nupui hmasa Saihnuni laka a fa a ni. Saihnuni nu chu chawng reh lo vi a ni. Saihnuni a thih hian ka pu sap chhawnei hian nupui dang nei lehin chumi lakah chuan ka pu chaw Aikima te unau ho kha a nei leh a ni. Ka pu chaw Aikima kha pathil chik leh pathil hre tak mi kawm peih tak a ni a. Kan pi chawng reh lovi hnenah khawbel ram huai pem an hmuh chanchin te kha a lo zawt thlap a. Tin, kan pu sap chhawn a nupui hmasa Saihnuni Laizawn chu Chemi a ni a, Chemte te an ti mai thin a. A hming tak chu Zaupuithangi a ni a, a nu leh chu Chawngreh lovi tho a ni. Chemi hi a thih hma vangin Chemi fapa ka pu that chhunga tuna kum 102 vel ni tawh chu Chawngreh lovi hian a pawm tlei ta a ni. Ka pu that chhunga hi chhingchhipah tunah hian a la dam a ni. Pi Chawngreh lovi hian ka pu that chhunga hnenah pawh khawbela ramhuai pem thu hi a lo sawi ve nual bawk a, chungte chu ka pu that chhunga hi ka zawt ve leh chhawng thin a. Chunga a sawi leh ka pu chaw aikima ziah te chu kan la kawp dawn a ni. Khawbel Vaihala ni khama chu 1984 vel khan in 240 vel neiin a lal a. Chutih lai chuan an awmna ep tuna khawbel chhim lampang khawbel leh rulam inkar kawng khawdai maiah chuan kawn a awm a, khua nen a inep ut mai a ni. Mahse, kawn leh kawn inkarah chuan ruam thuk ve tak mai a awm a, chuvangin va kal nan chuan a lan hnaih ang chu a ni hauh lo va, a kual zawnga kal ngai a ni. Khawbel vai Halani khama a lal hnu lawk kum 1986 velah khan kan sawi kawnah tak mai khian tu khua te nge tih hriat loh rulam lam pana pem turin keng bawr luk mai kal nguah nguah chu an hmu ta mai a, chu chu nu zingtui chawi ten an hmu ta a ni. Tichuan Thenawm khawveng te inhrilh pung zelin an pung khawm ta chiam a. Chutia zing khawvar hlima mipui nunau pem tur lo chhuak ta chu pa hovin ral atangin tu khua te ngei ni tiin an zuah va, tuman an chhang lo. Chumi ni zingah chuan eirawngbawl lam pawh ngaihsak thei lo lekin an thlir ta thup mai a ni. Chung pem tur zingah chuan a hmasa pahnihin kawng hnim lai an han sam fai a, an hnungah chuan bawr takin an rawn inzui a, an keng kim hle a ni. Nu naupuah leh hmathlak bawk te, nau hmathlak chunga nau dang kaia em khat tlata thil phur te an awm a. Pa thenkhatin an satih hlum sa lu ro an chhawm ve bawk a, mipa naupang herh awt pu ngawk ngawk lah bo lo, la sai ngul leh thembu pu tawk an awm bawk. Thenkhat an pawnpui leh puan thuah phur khat lutukin an thlauh palh te chu an hnunga mi ten chhar sakin an mahni phurah an hnawh luh sak zel a, thu leh pai em, hmui leh thlangra khai tawk an awm bawk. Tichuan, Khawbel Lalpa Nikhama in atangin Nikhama hovin a khawp min an hmu a, A khaw pumin an thlir thup mai a, mak ti em emin an thlir thup mai a ni. Ramhuai chu an lo tam khawp a, an liam zo hlei thei lo. Kawnah chuan an liam zung zung ni leng mai a ni. Hei hi mi pahnih khat hmu mai a ni lo va, khawtlangin an hmu a. An hmuh chian zia lah chu an thul phurh te, em phurh te leh an phurh pawnpui te, salu ruh te, an meitalh ṭek chhak thlengin an hmu a ni. Chutia an thlir reng lai chuan Nikhama chuan a bula awm ve reng hla phuah thiam Darpawngi hnenah chuan, E, en teh Dari, a mak teh emaw? a ti a. Chutah Darpawngi chuan, Khuarei tuan phungah kan hril ngei ang, Bel khawpukpui kham rang karah kan hmu e, kan lal nan Pathian chang rawh maw? tiin chawp leh chilhin hla ruah tham loh chu an phuah nghal zat a. Heng te hi Pi Chawngreh lovin a tupa Pu Lalthat chhunga ka sawi tak tuna chingchhipa awm mek a hrilh dan leh Pu Chaw Aikima te hnena a sawi dan chu a ni a. Anni hian ka Pi Chawngreh lovi hi an kawm ve ve a ni. Tichuan, chawfak dawnah Lal leh upa ten an liamna kawn hmun rem laia va kal a, Tu khua te nge khawiah nge an pem dawn, eng zat nge an nih tih te zu zawt turin tlangval sawm rual a tir ta ringawt mai a. An va thlen chuan khua ta thlirtu ten khawi khua te nge an nih tiin rawl tawpin an zu zawt a. An ni lam kal te chuan tumah kan hmu thei lo an ti a. Lo thlirtute chuan, Kha, in ding, in vei lamah te, In sirah te khan an pelh zut zut cheu kha in hmu lo maw? an tih chuan kan hmu ve thei lo. Tho chim an vir nuaih nuaih tih mai loh chu mihring pem kal kha kan hmu ve thei lo an rawn ti leh thin a. Lal leh upa te chuan E chu zawng pi pu ten ramhuai pem an sawi thin ang kha a nih ngei dawn chu an ti ta a ni. Mizoram hmun hrang hrangah hian hmanlai deuh khat chuan ramhuai pem hi an lo hmu nual tawh a. Khawbel rama ramhuai pem hi chu a ropui bawk a, ramhuai pem ropui ber an ti hial a ni. Ka pu chaw Aikima sawi dan chuan Khawbel ramhuai pem kum hi April 1986 niin a sawi a, tin, a hmu ngeitu a kawm pi chawng reh lohi hi hemi an hmuh lai hian tuium khirh rual a ni ve tawhin a insawi a. Pu Lersia a, Ka nu pa, Pu Thanpara pa unau pa, chuan ka pu that chhunga hnena sawi dan chuan violent hma kum nga tiin a sawi. Ka pa lama ka pi Chawngri Vungi te, khilaia ka pi tho, ka nu lama ka pi Chawngreh lovin en hriat pawlh loh ni sela pawh zawl hma kan awm laiin an naupan laiin ramhuai pem an hmu a, Pa in naupang an pungpu lut lai te pawh chiang takin an hmu thei a, arbawm leh thil dang phur bawr lek luk te an ni a, an tam viau ni awm tak a ni. Chumi va chian tur chuan tlangval silai keng panga an va tlan a, a hmun an va thlen chuan an la awm em an ti a, a lo thlirtute chuan la awm e, in hmun ang e an ti a, anni pawh hian hmu lo, tho e rawn tam khawp mai an rawn ti a ni. Tin, Mawmrang tlangah Sahmula tual lenna a awm a, Sahmula chu Mawmrang huai lalpa nia sawi a ni a, Chawngrivungi te hian zawl nghak an awm lai hian Sahmula hi an hmu tlat mai a, vawi hnih vawi thum chu phula a lo kal lai kan hmu an ti a ni. A hmul dur mai niin a fanu Tiangluti fapa a tupa Kamliana ka pa pa hnenah a sawi a ni. Pu Kamliana hi Sangkazakua sawm a piang a ni. Aw le, ramhuai pem hi hmun dangah pawh a la awm nual a. Chung erawh chu kan sawi zui tawh lo mai ang. Aw le, tun tum atan chuan kan lo duh tawk leh rih phawt ang a, thu ngaihnawm tak tak, bengvar thlak tak tak rawn tih chhuah zel a ni dawn a, i lo ngaichang dawn nia. Tin, i thil tawn ngaihnawm tak tak te leh i nu leh pa, i pi leh pu te leh i thian te thil tawn ngaihnawm tak tak tham ral tana uiawm tak si hriat te kha he number kan tarlanah hian rawn thawn ve rawh le.